Kang hun ram huai mit thi thluk le chang el trong thei chung chang te tun rom chu ron sei ve le thungang o Tenzol khobul kang mun khua ram huai che dan hi han soi le ila hi po hi amak le hle ani he thil hi kan ram buai nu thil bok ani a ram buai awangin kang hun khua chu Tenzola khom ani a Tenzola anom lai chuan chung khat chuan Tenzol marlam si omna lai lowa anneya chu si chu ram huai omna ni in an the thina ma deuh hun re deuh to a phei kha chuan helai neya piang hian ram huai omin an thria a chu wangin an nei ngam tamang lova aram po aleng u deuh bika hruai khom tam mang an lai ani boka aram alo tha deuh ta chu anni chung chuan an nei ve ta ani lo thlo chung zong chuan engma thoman hrilowa ma se bu seng ram ri lain ram huai chu aron lang ta ani ni khat chu thlam atanga la dewa puitling ho zong chuan bunga chuti chung chuan an me cheno pang fel to tak chuan thlama naw alo oma alo po a chuti lai tak chuan no pang chum tha deuh mai hi alo kala si hai ani mai thei enga tinge kan omna lai inwa pul vek mai ti in anaw puak lai chu ron chu atum ta a anin alo phal si lawa an in chu buaya an tre ta chul maya an thoma chuan an chung te chu an ron chawa an ron thlen ma devin no pang chu akal kiang ta a akal don chuan in la hria ang ti in avo zui ani ome an ron thlen chho chuan thil om dan chu alo rila an ngai athat lo awangin an ho ta dial nge nge ani Tenzola an om chung chuan eng ma an thre zui ta lem lova ma se kang mun khua an let nu in ram huai chuan aron soi sata ani chu tlei rol chu adam lova chuta chuan ram huai ho chu an ron kala ataksa an nu dala ilaya bilmangin an ron ziak ta ani an ron kal chu alaw em me thina apa hi abel chung thina achang chuan rizain ain zial tat buka ma se an noi tho thin ani akor hnuai le apuan hnuai apo noi ma sela ama chuan an noi na lai chu a hrezela kachuti lai chuan min tat ati na lai chu an han en chuan alo hang le kuaw me thin ani an noi zo chuan an kian san le meya ani po chu ompa ngain om ve le mai thin ani an noi dan ber chu kut zung tang pani mora hanrin kop ang hi ani a azung tang pakhat jok phei chu atin asei deuh bika atin hnu po alang thei hial thin ani han en chuan belmang ang chia hi ani a puana han hruk vai chuan are le duak meya nima sela belmang tak ang lawin a hruk na puan chu amang ve hau thung lawa chu tak chu amak na ani a en turungot po hian khodanga tangin an local thina adik nge ti an threlomani hun reifu chung chu hetiang hian aron ta thina reide nuwa an re hlenta ani heti lai hian ama hi atlei rol ve to a aza po azak via thin nge chutianga an trin san hnu deuh loka chuan a u tlangwal chu an ron buan ve le ta thunga an ron kaltir dan chu hetiang hi ni fawang an tram huan siam hun lai ani a an primary school thlang loka chuan an tram huan an siam ve a tlai kha chu an huana chuan zik lum triak somnga vel phun turin aluta ruah sur hlim deuh ani a tampo ala phun man lo tia chuan school lamatang chuan mi an ron kala huan po na tang chuan in buan i du em ti in an ron chaw ringot meya ani tlangwal lo ni ve talem chuan mihring an ni lawang ti po hrelo chuan du emule alo ti ve meya ti chuan huana chuan an ron luta anin buan chu ani ta meya alo chak ve viau si a an hne mang bik lova an ma ni po an ber phung hlom nge ani an trin san don chuan lakin zana kan ron kal le ang an tingata in awathlen chuan a han soya amala chu alo ber phung mai boxi a mak an ti hle loma zana chuan an ron kal nge an rin awangin
an ina chuan mi an om khom treu maya an kum thlang le ka pui bul zong trau ku ngatangin an ron lon lut tangeya ani po chu ain ring hle boka an in buan le ta triang maya chuada te chuan an in keu thuai maya ani po chu thlan tlapungin atanga a ha ve em me ni reifu anin buan nu chuan an trin san ve le ta maya chuta tong chuan are hlen ta ani heng thil sen hun lai te hi rambuai lim chon ve lok kha ani a hun lai chuan mit nge mutu le hretu po tam takan oma adik nge ani ti in soi the ni chu wangin amake ti mai lo chu science lama tang po a han fin fia chi an ran pa si lawa ram huai na tho a han pu lo chi lo rual zong ani lo ani heng lo po hi mizoram a hian ram huai in lar na le thil ti soi tur tam takala oma ma sela a zonga za chuan soi kim sen po ani lo ama ero chu heng kan soi tak te trangot po hian ram huai te hi anum le om lo chu ngai dan kan siam thei to inarin om chu wangin kan pi le pu te hun laia an lo hria dan le mu thin dan te po kha thil mu su le phua chop ngot zong ani vek lawang ti chu thil rin ngam ni in alangani mit thi thluk chung chang han soi ve le thongila kum sanga zakwa som pakhat april ni som ni pakhat a khan kai chuang anu biang bui an ti chu chuna hian tap chaka athuwa chutia athu le chu atlu thuta alung phu te po atopa mit thi khokot chu a akal thu asoya mit thi khuwa tak chu kawa mulowa an kot chu chau pathleng mana an kot chu chu anuam em ma an kong po mun thuma apenga ama ero chu a chua le na chu atmun veka mana kan chung te thito te po chuan min lo muaka midang po tam taka muwa an ni chuan min kom an du hle a ma se han kom don tak chuan an tlan dar le siau thin ti in a soi hetiang hi ma lai chuan mi thi thluk an ti ni chang el rong thei chung chang mak danglam ve tak hi hang soi leila kum sang khan zakwa pariat mars ni thum khan lal burak khuwa satin zela chuan lo pui tu rawata alo wa zo don to lama chuan chang el han kita achang el ki chu an tong ta no maya o atira chuan satin zela chuan mi tong thang khok emo atia chang el bula chuan azukala chang el chuan o alo latino no beisia satin zela chuan a hlau hle meya aming achala keima satin zela ka hlau ngai lo ve atia a hota apa ne na chuan kapa ka chang el ki chu an tong theinia ka ngai po athalowe ti in a hrila apa chuan awamak takwe chol san mei ro atia alowa chu a chol tir ta ani heti hun laya he thu reve tu laya chuan sarkar omchena thumak tak hi atam ta hle mai violent ma in hetiang thumak hi kan hrengai lo ative tlat thung nia kan thil ron soite kha tun mathil christian na po mizorama atri tan tir lai ani a christian masa de khan thiang lo anti zong ram te kha anwat dar vek maya an bule thlai te athalle mase christian ni lo te khan christian ho lo wa thlai vai mi fang ma don fo ma zil le thil eng ma kha anei puingam lawa achan chu ram huai chuan pathian thu oi te chu ati boingam lawa chu wangin pathian thu oi ve lovin pathian thu oi te lowa thlai an ei chuan ram huai khan an ma di chu ati nangama thinrim tura an ngai wang thin ani khatiang chi ngai dan te kha tam tak kha oma voin tun din huna tang chuan ma lai din hun kha riat thiam pui po har samai theya oi lo lampang kha chu kan ti tur ani tuna ta chuan kan du tok le photang kan lo me